Awle, April ni 27 2026 a ni a, mipui au awi lo ngaithla leh ang. Pu Editor, Zoram mipui au aw chibai le. Vawiin thawhtan ni chu Aizawl khawpui chhunga sual leh ramhuai tlawmna ni ropui tak Zofa zawng zawngte tana ni hriat reng tur lo ni thei se ka ti hle mai. A chhan chu maw, kan Zoram siam tha tura thi leh thau pawlh a, mi huat pawh pawisa lova a chhunna zana thawktute dawt leh thubelh chian dawl lo tinreng hmanga bei tura mi thinlunga thawktu thlarau sualte Lalpan a tihhlawhchhamna ni a ni dawn ngei a ka hmuh vang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zo Nehemia. Zoram mipui au aw vul zel rawh se. Pu Editor, a hmasain i chungah lawmthu sawi hi kan bang thei dawn lo a nih ber hi maw? I remhriatna leh i hmangchang hriatna zarah keini ak zat hnih hnuai lam te pawhin ram pum hriatah kan phak tawka ram kan veina te kan han sawi chhuak ve thei thin hi chu ka ngaihtuah chian poh leh nang leh i channel hlutna hi a zual tih ka chiang hle a ni. Aw le, Pu Editor, mahni vei zawng zawng i han rik chhuahpui leh phawng phawng mai teh ang aw. Kan sorkar hrawn mek zpm sorkar, Mizoram sorkar hi tunah rih chuan duhthusam diak diak chu ni lo mahse mipui tam zawk chu kan lawm tlang rih hle niin a lang. Social media leh He i channel kal tlang ngei pawh hian sorkar lai fakna thu bengfah tak tak kan ngaithla cham chi a, a awm viau mai. Chutih rual chuan fakna ri tam tak kan fah mawlh mawlh lai hian kan sorkar hi venpui ve a ngai riauin ka hria. Ram ropui leh changkang ten an politics khelh dan leh an suk thlek ang zawng zawng chu he kan ram zimte ah pawh hian thlasik anga khel lovin kan ching chhunzawm ve zel a. Heng election kan hmachhawn thin ho, mla, Local Council, Village Council, AMC, LMC leh a dang dang a awm apiangin khawi party tih a emaw mi thar an lawm lut ruih ruih fo a, hetianga an lawm lute chungchang hi a ni ngaihtuah zui tana ka rawn tih tak ber chu ni. Mi fel leh rilru tha tak tak, nihna leh thelhlo beisei lem lo, party member nih ve hrim hrim duh chi hi a tlem zawk leh chhiar tham lek an nih ka ring. Lawmluna programme-ah thu an han sawi tir a, thenkhat hi chuan an theihna leh party tana an tangkai thei tur zia pholang arin anmahni mimal chanchin an sawi kur nguai thin. Hetiang mi hi tuna kan sorkar lai pawh hian a lawm lut nual tih a chiang a, Party-ah membership fee an rawn pe a, a thahnem ngai ber anga rawn tal chiam chi pawh an awm ngei ang. Heng ho leh party-a nihna lo nei tawh sa te tih lawm a, kan party tan an thawh hlawk alawm, kan chhawr em asin an tih fo dawn chuan inven sen lo chin leh duhsakna thik awm tak ram mipuite mit timim thei thil a awm phang a, zpm te hi ka mention law law tawh mai ang che u. Hetiangah hian in duh lo thleng thleng in ka la ngaih hun awm ang tih ka hlau thin. Uluk taka ngaihtuah chuan kan ram politics tibawlhhlawhtu tam zawk hi chu kan Minister leh mla rualte ai mahin party workers kan tih ho, contract chhe te te leh therhlo leh mahni sahmim puarna beisei ho an nih zia hi ka vaibel tlukin ka chiang a ni. Zpm hruaitute u, tuna in thachhang dawltu taima leh rinawm taka party tana bei tau tau thinte pawh kha Inthuthlung anga duhsak bik awm lo, rorelna dik kalpui chunga kum nga hnuah pawh in duhsakna chhete tal pawh dawng lova rinawm tak leh ram hmangaihna dik tak rilru pu chunga zpm party sorkar tana hma an lakpui reng thei cheu anih chuan anmahni leh zpm party sorkar hi Nakin chhuan lo lam tur thlengin fak in hlawh tawh ang a, election dawnah pawh kawtthler a au chiam chiam ngai tawh lovin in insawh nghet viau ang tih hi ka sawi duh a ni. Tawk phawt mai rawh se. Chhang chhe pa. Pu Editor, thu tlem kan lo thawh ve leh ange, a remchan chuan min lo chhiar chhuah sak ve leh dawn nia. Zesawma hian RTI hmanga Synod Hospital leh sorkar inremna a zawh hi keini ang mi rethei te te, damlo ve thei tho te hlimna leh thlamuanna hi min huphurhin min paih bo sak a tumna liau liau a kei chuan ka ngai a. Hetiang mi rilru chhia hi. Zofate zingah hian a awm thei ang tih rin ngaihna reng reng ka hre ngai lo. Tin amah pawh hi mnf party-ah ber kher a lut hi a mak ka lo ti thin a, mahse tunah chuan a mak ka ti ta lo ve. A awmna party tur niawm rengah ka ngai ta, a inhmeh ngawih ngawihin a pianpui niawm tak a ni. Aw le, duh tawk leh phawt ang. PC-a dampa bial mipui. Pu Editor, thu tlem ka lo thaw ve. AMC inthlan result chu vawiin thaw tan nia puan a lo ni dawn ta. Tu pawh tling se in lawmpui thiam ila, tling lo te pawh in deuh sawh mai lovin leh a tling te pawh in ngaitlawmin chapo mai lovin kan khawpui hmasawnna ngaihtuah a thawk turin kan beisei tlat cheu tih hre rengin in thawk dawn nia. Beiseina sang tak nen kan lo thlir reng cheu a nia. HK Zahau. Chibai ule, tun hma ka lehkhabu chhiar pakhat Hebrai sal tlangval tih kha in lo chhiar ve tawh em aw? Ka ngaina bawk a, vawi thum lai chu ka chhiar chhuak hial awm e. Aigupta rama Israel fate Pathianin Mosia hmanga hruai chhuah chungchang Bible chhunga lang lo thawnthu anga an ziahna kha a ni. Bible a ziak te kha a tifiah ka ti a, ngaihnawm ka ti a ni. Chu lehkhabu ah chuan Israel fate Mosian a hruai chhuah zingah khan Hebrai mite chauh ni lovin Aigupta mi eng emaw zat an tel ve a. Chung Aigupta mite chu Israel faten malsawmna an dawn pawh a kiam bik lova dawng ve thin an ni. Chuti chung chuan a phun chiar chiar an niin Israel fate kheuh khaw lo chingte an ni. Phun chiar hle e ti lovin Aigupta lama kir leh duh si lovin malsawmna an hnawl phal chuang der lo. Ka ngaihtuahna tun kan sorkarin healthcare a duan mask chu a tir lamah chuan opposition te chuan an nuihzat viau tih kan hria. Mahse an han kalpui chho zel a, eptu lam beisei lo takin harsatna em em awm lovin an rawn ti thei chho zel ta mai si a, a hlawhtlinna changtute chuan zep thei hek lo. An rawn puang zal chho ta zel a, a tira zawm ngam lo private hospital te pawhin an zawm chho ta zel a, ektu party member te pawhin sawisel thin mah se an hma hun tur hre lawk bik hek lo. Chu malsawmna chu hnar phal bik lovin an inziak lut lo thei lo a nih hmel. Chung zingah chuan An hotute pawh bang bik hek lo. Lawm tak a ruangin Max chu tha takin a kal zel ang tih erawh an hlau zek zek lawi si a nih hmel. Tun thlengin he Max hi hlawhtling lovin keh darh sela, sawrkar hian mualpho pui sela tiin an la kher ngar ngar chu a nih hi. Tuna eptu lam mi dan hremi chuan he Max hlawhtlin zel lohna tur ngaihtuahin a la buai char char a, a ukil nihna hre rengin court lamah a zual ko thul. Min an dem thei tih hriain Max-a a inziah luh ve thu a sawi te te a, a hlawhtlin zel lohna tur buaipuiin a thawk char char a nih hi. Sorkar lam hian hetianga bei ngar ngartute hi chu Max-a an lo inziak lut ve tak tak a nih pawhin an inziah luhna sum hi return leh mai se kan va ti ve. Tin, mipuite pawh hian mipuite tana tha taka tih bahlah hram hram tumtute hi chu kan hnawl ngam a ngaiin kan support loh zia ka nau chhuahpuite pawh a tul niin ka hria. Elian Ralte. Pu Editor leh Zoram mipui au aw lo ngaithlatu zawng zawng te chibai u le. AMC result chu a chhuak hnai ta hle mai a, tuin nge result chhuak tur hi huphur ber ta ang le? Aizawl-ah chauh ni lo hmun tinah hian Zoram hmangaihtu tak tak hi kan pung chho ta hle mai. Famkim lohna khawvelah hian famkim lo chunga la hruai zia awm ber zpm te hian sawrkarna AMC-ah hian an lak hmel a, Party dang tan hi chuan a huphurhawm ve khawpin ka ring. Pu Editor, inkhel football mah an predict alawm le. Tun AMC result tur hi kan predict ve reng reng aw, a dik lo pawn chawina ni chuang lo bawk a. Congress nil, mnf seat hnih, zpm seat 70. Congress hian seat khat chu deuh deuhin La pha si lova an awm ka ring bawk. Pu Editor leh lo ngaithlatute eng nge in ngaih ve dan le? Ngaisampa Zoram thatna duh a a ngaihnawm hle mai. Aw le khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih chun leh phawt sela AMC result kimchang kan hre chho turah ngai ila a tha ang e. AMC result puan nite ni vangin vawiin tlai chu. mipui au aw kan awl rih dawn a ni. Hrethiam ber ka ti chuan min hrethiam tlangpui, nang chu min chhang tam tlangpui ziah. Tih maw a? I i bawk ang che, in bus hi kan hak hreh miah lo. Sos helai Sairang mi nge huai Transport Department kan la en ang. Ka. Hemi RSC damdawi hi ka ei a, ka ei hma khanin ka zunthlum hi 252 a nia, chuan kan ei ta a, ka ei atang khanin 101, 106 tih angah te khan a tla thla ta, ka lawm lutuk a, tin ka hmel hi ka hmai te hi a duk nasa a, duk thla ruih thin ang kha a ni ta, mahse hemi ka ei atang hian ka hmai duk nasa te kha a reh ta. Keimah hi ka nun hi a ti harh vang a, chuan i zingah te hian dar ruk, dar ruk leh chanve angah te hian thawh loh theih loh hian min mawlhtu awm ang mai hian ka awm a, ka mu rei thei lo va, ka tho a tikhan eirawng bawl ten ka che a, ka nun te hi a hlim thei lutuk a. Mahni kan harh van vang na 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 chuan nun te hi a lo hlim a, ih chuan ei reng pawh hi ka tum a, ka duh bawk a, ka hmel te pawh hi ih a ti tha sawt sawt niin ka hria a, keimah leh keimah pawh hi darthlalang ah kan in en te hianin ka lawm ve thin a ni. A hma a ka hmel nen khan a in ang lo lutuk tawh a, chuvang chuan he damdawi hi a tha hi ka ti tawp a, ka theih chhung chu ei hi ka tum bawk a ni. Tih kha kan rawn sawi a thatna kha zunthum te pawh a lo ti hniam thei a, nun te a ti harh vang a, hmel a ti tha bawk a, nun te a ti hlim a, ih a nuam tawp a ni ka ei hma nen ka inngaihtuahin he damdawi hi lo ei ve theuh ang che u, a tha lutuk a nih hi tih kha kan sawi duh a nih chu.